Awle, tun hunah hian Lal Isua thihna hnea thawhlehna thuchah tawite kan ngaithla dawn a. Tichuan, Ramthar Kawra kan dopui sipaite leh he kan thawm hria a min lo thlirtuten ngun taka min lo ngaihthlak sak turin hmasain kan sawm cheu ni sela. Lal Isua thihna chungchang te kan ngaithla a, kan hmuh zo tawh a. Tun hunah hian thihna hnea thawhlehna chungchang thuchah tawite kan han ngaihthlak tur hi Chanchin Tha Mathai ziak bung 28 chang khatna atanga chang sarih zawin kan ngaithla dawn a ni. Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla chhunzawm nghal ang. Tin, chawlhni tlai taka ni sarih ni hmasa ber tura khua a var dawnin Mari Magdalini leh Mari dang chu thlan en turin an kal a. Tin, ngaite lir nasa takin a lo nghing a, Lalpa vantirhkoh van ata a lo chhuk a, lung chu a rawn lum san a, a chungah a thu ta a. A hmel awmzia chu kawl phe ang a ni a, a silfen chu vur angin a var a, amah lah an hlauh avangin vengtute chuan khur a. Mithi ang maiin an lo awm ta a, tin vantirhkoh chuan hmeichhiate chu a bia a, an hnenah, Nangni chuan hlau suh u, Isua an khen bia kha in zawng tih ka hria e. Hetah awm tawh lo ve, a sawi ang ngeiin a thaw leh tawh kha. A mutna hmun hi rawn en teh mah u. Tin, kal thuai ula zirtirte hnenah mithi zing ata a tho leh ta a ni. Ngaito Galili rama in hma a kal e, chutah chuan amah chu in hmu ang tiin hrilh rawh u. Ngaito u ka hrilh tawh cheu hi, a ti a. Thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan zat tan tharimal min sawmsak rawh se. Tun hunah hian Lal Isua Krista thihna hneha a thawhlehna chungchang thuah hian he thawhlehna chungchang thu hi tun hunah hian ka rilruah tiang zawng hian a lo lang a. Engemaw chang chuan ka ngaihtuah thin a, he thawhlehna chungchang hi Pathian thuah hian sawi lar lo leh sawi har ber pawl ni te pawhin ka hre thin a. Chuvang chuan tun hunah pawh hian mihring lam ka inen chuan ka huphurh hle a ni. Amaherawh chu tunah hian he thawlina chungchang hi tuna Bible-a kan chhiar kan hmuh tak ang khan ni sarih ni hmasa ber tura khua var dawnin Mari Magdalene leh Mari dangte Lal Isua an phumna thlan en tura an va kal kha tun hunah hian ka rilruah a lian hle mai a. Tichuan Lal Isua thlan en tura an va kal kha. Tichuan thlan chhunga an en a, lung chu lum sawnin a lo awm a ni tih kha Pathian thuin ih min tarlan sak a ni. Chuvang chuan kha thlan en tura va kal te kha an mang ang a, tih ngaihna an hre lo va, an buai hle a ni tih kha Pathian thu chhui miten an chhui zauna te pawh kan hria a ni. Eng pawh ni sala khatia khawhar tak leh a hrilhai taka an awm lai khan Lalpa Vantirhkoh chuan hnenah chuan a lo kal a rawn inlar a. Lalpa Vantirhkoh chuan an hnenah chuan, Isua kha inzawng tih kan hria a, chuvang chuan he Isua an khen bia kha a tho leh tawh a ni tih kha tunah hian Galili ramah kal ta ula, a zirtirte hnenah lo va sawi rawh u, Galili ramah a kal e. Tah chuan amah in hmu ang tiin an rawn hriat tir ta a ni. Chutiang chuan Lal Isua Krista thawhlehna chungchang thu hi Lalpa Pathian vantirhkoh ten khang mite kha an rawn hrilh a. Tichuan Mari leh Mari dangte lawm em em in kha thlan kha an kalsawn san ta a ni tih kha kan hmu a ni. Chu thlan chhungah chuan Lal Isua'n a thawhsan a chu puan zai sin var fai tak a thawhsan a ni tih kan hria a. Chuvang chuan vawiinniah hian he Lal Isua Kristain a thawhsan chungchangah hian enge keimahnia ringtute nunah hian entir a nei tih kha kan rilruah lo chhui chhuak dawn ta ila. Vawiinniah Lal Isua Krista thihna hnea thaw leh hian amah Lal Isua Krista chu Pa ding lamah tho chhovin a han awm ta a. Tichuan a thlan khurah chuanin lung chu lumsana lo awm lai khan puan zan zar var fai tak lo kha chu engmah hmuh an nei lo a ni. Chuvang chuan he Lal Isua Kristan a thawhsan ama tuamna puana hi thawhsanin a awm a ni. Vawinia hian keini Lal Isua Krista thihna tawngpuia thawhlehna tawngpuitute hian he thawhlehna ta kan tawngpui rual hian enge keimahnia thawhsan tur kan nei tih hi kan inchhut a va pawimawh tehlul em? Thawhsan kan nei lo a nih chuan vawinia hian Lal Isua thihna leh thawhlehna hi tawngpui pawh inti thin mai la, ringtu nunah awmzia a nei ngai dawn lo a ni tih hi vawinia Pathian thuin min hriattir a ni. Chuvang chuan enge kan thawhsan tur chu? Lal Isua Krista tana a rawngbâwl tura kan kal a, ke kan pen chhuah dawn hian vawinia keimahni atanga thin thlak tur te, dah thlak tur te hi vawinia thil tam tak a awm thei. Chuvang chuan he Lal Isua Krista a thawhsana chungchangah hian keini pawhin thawhsan tur thil tam tak kan nei. Kan thil thawhsan tur erawh chu a inang lo fo mai thei. Chu chu vawiinniah hian hei hi a pawimawh hle in ka hria a. Chutih lai chuan he Lal Isua Krista thihna hnea a thaw leh lai hian thil pawimawh tak mai lo lang ta chu thlan vengtute chanchin kha tawi te han ngaithla ta lawk ila. Thlan vengtute in an sawi chu hei hi a ni, Puithiamte hnenah chuan an va kal a, Puithiamte hnenah chuan, Lal Isua Krista kha a tho leh a ni, lir nasa takin a lo nghing a, lung chu lum sanin a awm a, Lal Isua erawh chu a chhuak a tho leh a ni tih kha Puithiamte hnenah an va hrilh a. Nimahsela Puithiamte chu an mang ang a tih ngaihna an hre lo va. Thlan vengtute hnenah chuan, E khai ngawi tur chuti a nih si chuan, he Lal Isua Krista hi a thi a, a tho leh ta a nih si chuan, vawinia hian kan tana a tih ngaihnawm dawn lo, nasa takin keimahnia nge nih hnu hma nei dawn a ni. Chuvang chuan heng sum leh pai te kan pe ang che unga, Lal Isua Krista hi a tho leh a ni lo. A ruang hi miten an ru a ni, an la a ni ti ro tiin a zirtirte khang thlan vengtute hnenah khan thamna an pe a. Thlan vengtute chuan Lal Isua Krista thawn in a thu kha, kha thlan vengtuten sum leh pai an pek avang khan an puang chhuak ngam lo a ni. Hei hi a va pawimawh tehlul em kan ramah hian. Vawiin Lal Isua Krista thihna a thawhlehna tawmpuitute hian eng ang thil avangin nge kan nun hian thawhlehna nun a tawmpui theih loh? Engvangin nge he thu hi kan sawi ngam lo, sum leh pai ngei tura peng thuamah te kan awm a, thil kawng tam tak avangin he thawhlenna hian keimahniah nun tak nei lovin min ngawihtir fo thin. Keimahnia lo awm ang Pathian thu te pawh kan sawi ngam lohna chhan hi mi tam tak chu sum leh pai vang te, kan nun khawlohna avang te hian a va ni dawn tehlul em? Chuvangin vawiinah hian Lal Isua Krista chu thihna hneina tho leh chu a thawhsana zawng zawng chu Pa ding lamah han thu a, Pathian hnenah chuan Lalpa, Ama Pa hnenah chuan lei lama an bat zawng zawng chu pe tiin Pathian thinlungah ba tih kha pe tiin han thai leh ta a ni tih kha Pathian thuin min hriattir a ni. Hla siamtu chuan tiang hian a ti a, Ka mihring hlui nila zawng chu Kraws-ah thleng bet a, chatuan a lang tawh lo turin phum in awm a ni tih hi hla thu siamtuin a rawn phuah chhuak a ni. Vawiin chu chu a ni, he mihring hlui thihna atanga thaw lehna chungchanga hi Pathian thu zawng zawnga pawimawh ber mai pawl te pawh niin ka hria a. Chuvangin he vantirhkoten Mari te leh Mari Magdalini te hnena an sawi, Kal ula Galili ramah zirtir te va hrilh ro ta chuan in hmu thei ang. Chuvang chuan khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang tih hi he chungchang thuah hian a lo lang ta a ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista thihna hneh a a thaw lehna kawngah hian, Keini hian tlawmpui mai ni lova, he kan nun zawng zawngin a paithlak ngai te, thawhsan ngai thil tam tak te hi vawiin ah hian thawhsan tura kan inbuatsaih hi ringtute nunah hian a pawimawh hle in ka hria a. Chuvang chuan Lal Isua'n he thawh lehna chungchang thu a a thuchah lu hlungah chuan kal ula hnam tena mi zirtirah te siam turin a ti a ni. Chuvang chuan vawinia hian chu thu chu keini khawvelah hian he rawngbawltu, he Lal Isua Krista hnathawh te van khawpui lama min tinsan tawh vangin vawinia hian chu hnathawh chu tawmpuia chhunzawm turin vawinia Kohhran hote, sipai hote hi Lalpan vawinia min thlang a ni. Chu thehloh thawh lehna tawmpuitu nun chu vawinia hian daltu thil kawng hrang hrang avang tein Keimahnia Pathian thu lo lang te pawh kan puang chhuak ngam lo va. Tute emaw hmaizah leh tute emaw hlauhna avang te hian he Lal Isua Krista keimahni a thaw lehna nunna hi kan au chhuahpui ngam lo fo thin. Hei hi Pathian thu ah chuan a pawi lai tak a ni. Chuvangin he Lal Isua Krista Nimin lawkah thi a, thlanah phumin a awm a, vawinia chuan kaihthawhin a awm a, Pathian thinlunga ba tia a lo awm thin a kha pe tiin thil zawng a zawng Pathian thinlunga ba zawng zawng kha chu tlak te a famkimin a lo awm ta. Vawinia chu tlak famkimna a lo awm ta chu nang leh keimah tan a nih si avangin chu mi nun tawngpui tur chuan vawinia kan nun te hi a tharin inbuatsaih ang u tih hi Vawiin hian a pawimawh hle in ka hria a, a tawpna bera kan sawi duh chu Lal Isua thuchah nu hnung hi thil pawimawh tak a ni. Vana lawn dawna thusawi te pawh hi kan rilruah lo lang nawn leh sela. He rawngbawlna chhunzawm tur hian vawiin nia ka nang leh kei hi min thlang a, nang leh kei hi min ruat a, chu rawngbawlna pawimawh tak chu vawiin nia hian kan kawmah Lalpan a nghat ta tia keimahni nun kan inpawm rem thlap loh chuan He rawngbawlna hian kan kal thei lo ang tih hlauhawm hle in ka hria a, chuvangin thihna hnein a tho leh chu chu pawhin hian a tawmpuitu kan nih theihna turin thuchah kan ngaihthlak te Lalpan kan za tan thar i mal min sawmsak rawh se. Amen.